ole tuinung lui chung kwa te kan subscribers du om tak tele regular viewers te zawa in chibai vek ule ole tun chuma chuan CNN chief correspondent Clarissa Ward report ngai thlanga hemizo a hian Dr. Sasa CNBC International TV ten an kom na toy te kan ngai thlabok don ani chuwangin atop thlengin lo ngai thlam don nia CNN chief correspondent Clarissa Ward hi March ni thum khan Burma lo luta nimin April ni ruk ni khan a hole ta ni a ho ma chia khan CNN palai jonan akoma Myanmar boyna amudan report ape mitam tak chuan engtin nge Clarissa hi international reports dang zong an ho chu vek laia ani hi sipai ten engtin nge barmarama alulu an phalbik sipai lam changania sipai lam tran zone report pe ka tumaniang tin an lo welcome thadu vak lowani pi Clarissa hi mi puilam chang ani nge ni lo chu a report pek dana chang hian kan hre thei mai don ani ole tuna chuan CNN palai ne na income na chu lo ngai thlangu Clarissa enge thlengta a engwangin nge khalai barmarama khan itan omachu na chan minshil thengen o isoi angkhan thlani liamta khan Burma mi puiten democracy dan diktaka an thlantlin sarkar chuan sipairal thuam kengte chuan nikum November thla a anin thlanna a antling lo na salutuk twar lo chuan thunei na an pong laka chung thunei na pong lak tu sipai sarkar chu an du lo na lantirin mi puite chuan kong an zo a chung peaceful taka lung oi lo na lantir mi puite chu sipai te chuan tharum thoin an beya sipai ten an be na satzo paule mi puite chuan an pungkhom tang tingmaya chu chuan in thlanna khan mi puite chuan sipai te an support lo zia le an vote lo zia atilang chiang ani tuna hian zatam tak tha an nia nopang somli chuangte telin chu heta amun nge ya thil thleng diktak en na report turin ka omme kani international reporter tuma heta an kal phalo lain sipai hote phalna ngein du in iduna apyanga kalin I report theyang tia min ti awangin ta hian kakala amun ngeya thil omdan diktak te en chianga mi poimo te komin an mani sipai hote po komin interview te nei pui turin ta hian ka om ani chuan sipai hote kolu ini angin zalen takin imuang chu I report theita em helaya kan kalma khanin indudu na inkal theyanga indudu thil inzo theyang mintia ma se hei hotela kan thleng dua chu po chu an phal lawa an mani sipai kempa saminda du huna kan lutin kan chuak thei lawa ani khatna a kan lenga chu sipaya khat chak paruk velin min zui tlata kan ti apyang te min ena kan biak apyang te thla an la a thil kan zo apyang te an lo chin chha veka atira an soi zalen takin in che theyang min ti nen chuan in person tak ani ole chutia in biak apyang thla te an lo la ka in zo apyang an lo chin chi avezel chuan chung in biak ho te chunga chuan enge thlengzui minshil theim hei hi bedun thlak tak ani John nikhat chu mi puizinga kalphal na min pe a bazara kan vakala heta hian mi mal tuma han biak bika han go bik nei kha ahlo oma kan biak ate tan khan silai nen min zui reng awangin chu wangin mi mal tuma biak po kan tum shan lo ma se bazara kan han thlen chuan camera te kan han phora thla te kan lak tran chuan mi puite chuan minron pan ngala an kut zungchang pathum phar chawin chu sipai sarkar an du lo zia entir na symbol ani chuan an mani ho chu an ron kala an chanchin minshil bora an hlau zia thu te an thlabar thin zia thu te minshila thlawang taka om turten kan han shil ve ngota mitam tak an mana meiche pakhat chu aran tlan pheya bazara kan om lai chuan phone bemol chung chuan
bathum keima min betu anman ngal thu te min lo shila ti chuan Myanmar sipailal tenin thuwa inkom na te kan neya engwangin nge inman ringot ka ti a chhuwa ngal turin ka nge na hei kan in biak dan chu ngai thate Rangoon bazara kan kala mitam takin min ron pana achan chu min bedu a anma ni lam chanchin min shil du awangin anuwa chuan mi panga khang min ron betu te khan man anni ti kan lo sha a ami malin kan hmu a an thalak achangin adik nge ani ti kan fin fia to a engwangin nge heng mi min be mai tu te hi in man na chan min shil fiat theyangem engdan nge an bo chhia heng ho hian min shil te engdan ma an bo chhalo nimin khan chanchin thara kan lo hmu a mi som pakhat chu man an ni thu kan lo sha a security ho chuan khang mi te khan midang an fui por anga helna an chok chok palang ti an hlawani chu wangin man an ni engpo ni se khang ho kha arang thei angbera chwa turin sarkar ro manna asiamani khatia se pailal zomin thona kabyak nu khan tuna hian mi pariat chu an chwa to ti ka hrechianga chu chanchin lom tak ani mase tuna hian mi puite thil to me khi ra thlak tak ani camera a po an du po seingam lawin man an hlo awangin democracy an du a future thatak an du man tok lova zalen taka om an du ani ani le engwangin nge nang khalaya yoman phal sutiang mi puite an man zel si chuan enge an ko na chan cheniang sipai ho po hian an ma ni lama an din mun hetia an ti chan te hi khovel shata pon chwa an du ve a chu an tan po poimo tak ani a chutiang hun te po chu kan pe a an ni chuan hetia nor na hi thlarum tho na ani a hlo omania an ti a hetianga nor hi barmaram economy tan achalo an ti a tin election ne chatle ani ang tunkum achanga kumni nuwa an ti a tin protester hawin an vona te protester hawin anti zaziate anti lomziate le building anti chiate an hlathu te min shil via chuan atira kumkhat antia tuna kumni nuwa anti lea engwange insha thiamai karing engtin nge mi puiten anrin ngam to ang democratic dandik tak angin andu zong an thlangtling to a international observer te po in diktak le fer taka in thlan na hi anti a engma diklo na le vote ruk emo engma omlo ti mi puin an sha a chuti chungchuan sipai chuan adiklo anti a thunei na an pong lak saka mitem te chawin in thlan thatna a omang antia an soi hi an ringa kumsom nga chuang sipai obe na hnuaya shom taka an omto hnuwa harsa taka an mu democracy han haule chu mi puiten an du lo na sa a chan le chu an tum lo na sa ani kumsom vel zalen na an lo nei to chu chan le chu an tum lo na sa mai ani le hetiang sipain thunei na an pong lak atang hian an thunei na hi sang chho tial nge atlan hiam tial zok i mu dan han soite tuna chang kum ni nuwa in thlang thale don se sipai hian mi pui vot an mutamang nge an mutlem zok an soite hei amuna kan ama kan mu dan chuan sipai hian engma an nei lowa mi pui support na engma an mulo an nei chun chu ral thom lo am tak te hi ani maya an nei chu sipai ral do tu te an ni mai protester lam le sipai lam chu khai khin thei rual po an ni lo tun din muna chuan mi pui protester hau hian tha an tum si lawa sipai hau an chet na zo po le protester lam po in an be zo sawa peaceful demonstration mai ni lovin tharum tho te po an tho chau ve chan ti a tuna chuan civil war hlawm tak tuma kan du lo hi an mabak mek ani ole khati zong kha CNN chief correspondent Clarissa Ward in Parmaram chung atang nge in hon ma chia report chuania ani khami huai sen turu le tukani
amu dan ang chu huai sen takin reporta Myanmar mi pui lama atanga alaina ta nakina po mi pui lama trana tho ho zel po adwani ngai thatu du takteu tuna hian Burma kan unaw te tan ti tak zeta kan chong trai ngai ani Dr. Sasan chonghei chong trai tura min som ang khan Myanmar democracy dik tak tun din ani thuai theinan kan thei ang angin chong trai pui thewang ole tuna chuan Dr. Sasa CNBC International TV tenan komna ilo ngai thlang Dr. Sasa an Russia le China avau tuna hian international ram in zom kho machanga shrekna zog economy ale diplomacy a shrekna na tak chople chlin kan momo ani hetianga shrekna sanction hi na zual deu dawati angai ani sipaya hoten mi puite an soi sakle tha an be ngor telawangin shrek satlia kan momo tolova nat taka shrekle khong taka vauna kan momo to ani UN Security Council hian hetianga Burma sipai ten naupangte meichiate le mipate kongpui an tha thin hi top san ngal turin anti angai ani Dr. Sasa mitam takin ansoi angin UN Security Council hian voitam tak Myanmar hi chanpui du ma se Russia le China ten an veto power an man zelawangin andu angin ma an la theilawa tuna hian khoya nge izwal kota kang Kovela Organization engbera hian nge I in nga ta kang UN Security Council hian Russia le China awangin min phatsan zela heng ramte hian an veto power an man thin awangin Myanmar General 10 Armed Force Day an man ni khan tlaya China le Russia ambassador te somin ruairo puilutuk an buat saya suti role chuan sipai general te chuan Myanmar mi pui za somli pali chuang ra phlak takin an thata hei hi Myanmar mi pui te hian eng tika ama an thei ngil to don lova an ngai dam don bok heklo Russia tan le China tan party an lo buat sai sakni khan Myanmar mi sual na nei lo no pangte me chia te le puitling te an thatani kha ka China tan po thil za thlak lu tukania Russia tan po thil za thlak lu tukani dik tak chuan China le Russia hian andu chuan Myanmar sipai general 10 khatianga mi tha anti top theiani tuna hian du an thlang wat turania anti top don nge don lo chuti yani lo chuan international community tan aza thlaka UN security tan po aza thlaka Russia le China tan po aza thlakani Myanmarin inob na thale nyang het anei hi Russia tan a tha China tan po a tha ni ti chu an sia he in tha na hi an du chuan anti top theya anti top nge turani tuna tanga reilo te national unity government kan din dona chu national unity government chu kan rama kan mi puite tan inob na zalen democracy tundin ani ma chuan kan chol don lo atak takin chhun zanin kan bei don kan chol don lo tuna kan thokrim hle a tin khovel puma kan thian min support tu tenen in nai takin kan thok ho renga kan rama democracy tundin le ani thainan omzia chu chutianga democracy kan tundin huna chuan heng sipai general te malam hi athim viau don ani chutiang bokin tuna he sipai general support mek tu ram China le Russia te hian Burma ram democracy thara chuan engma chanvo an nei ve lawang ole khati zong kha tun chuma kan lo ti chhuat thei te chuania Burma ram tan pang lovin chong trai sak mol mol u ti hi kanin somna ani e kan video ran ti chhuat thin te mi lo share sak ve zela kan lom tak mewa la subscribe ve lo te no mani chuan khongai takin mi lo subscribe sak vek don nia tin dinglam sira om notification bell icon ni lo metanga achung bera all ti akhan in lo metanga kan video ti chu ma zaka piang in lo mu ve zel donania